Puram sanga thlarang kum sang ni le pali February thla kan thenom te thil ton mak le tanglam Puram sang hi zudu ve tak pathin che ve tak ani boka Puram sang ate nena kan in kara hian putlana te chung kwa an oma fa pani nei an ni a ei chop tor an siam thina tin chumi pi lama chuan motor an nei ve thina putlana pa ber hianin akhala chumi chuan ei po an song bok thin ani driver ani awang hian ina a man me ulo ne inrini zan le cholni zan ha chi in lama hun a mang train Puram sang hi sudu ve ta kan ti to kha sang ni le pathum June thla atangin apum lama in soi sel na nei tranin a ri sel lo tran le maya in entir a hre em awangin damdoi in lama po an kal lok lo ma se apum na thin chu alo zual zela thali aliam le mek chuan atuar thei to me ulova chuwang chuan lunglei lama in enkol turin an chhota a te sang khrang te an nei zo nu chuan pumpui kan sarani ti an lo hreta a atoi zong in soi zel mai gila damdoi ina te anan in enkol lopa ma se zia umlam ain zual lam apan chho zela sang ni le pali February thla chuan aboral tak nge a aruanga tlafela khohar in riate azo fela nilai zan dar khat le chan ve jinglam ani to ma chu ta chuan kan kong khar chu aron in chum ri dot maya mei che o lau thong ti hria tak khi alo awa pusang keima ni siam thangi kongmin lo hon teu ti in ring tak main aron awa chuta kanu chu khumatang chuan tho chuak watin kong khar awa hong mai chu pisiam thangi chu maidang vek le hlau nei ti hria tak khian afapa pani nen chuan kan varanda a chuan an loading ringa kanu chuan lolu tro eng thil nge nita ti in azota reidu tak kan nga nu chuan muang chang in ron rong chuak ta a athil ton chu heti hian asoya dor kan khar fela ina kan honga chote kan ei zo fel vek nu chuan muturin kanin bo saya kan khum lua do kan te a mama bom ni zanlaya no pang ho andula tram tu ta ka ti in an ei turin ka da saka light ko ofa muthil katuma ka ching diar tia chuan mama bom chu ari tarek rek maya saju anni ringin thom ka chua are vele maya ma se anu re lo te a ma aina sa jok chuan mama bom chu ari tanok nok maya chu saju chu awangam pa vele ti in light kan on chule mama bom chu boru ka chuan alo kang wa maya kamit wa emo ti in kamit kanuaya enchian le ka tum chia light aron thim ngal mak maya ka hul thi ading era no pang ho ka han dapa anni chu tui takin an muti ka retheya torchlight ka bana lau chung chuan light tom na lam chu kapan pheya light on tuma plug ka ban mek lai chuan alo eng ta ka ha dam huai mai khum lam chu kapan le a kamu fel deuh chia tui bur muam da hom vela chuan kan varanda chuan patling nau oi
kalkual vel ni om tak thom hi alo om le ta a o atang chuan kan kom thlang pa mani loka boral puram sanga nge ani ti ka chianga ka lo em awangin ka cheson ngam luk lova anua chuan chuat laya patling ke pen thom mi ka hrele ta a ka lau ema eng po huamin ka fate ka kai thowa kan lo tlan ani hi ati tamaya kan lo riak tok mai don ati ta a ti chuan chu mi zan chu kan ina riakin an mu ve ta a atuk chhun ni leng chuan an dor lama chuan hun an manga heti lai hian atuk chhuna chuan an nau pakhat limpuya chuan kanu siam in ina kawa in bualange nangni chu tuin nga deuh ti in cha pi adila alo pe ve mai boka ti chuan limpuya chu baduma lutin ahan in buala chutia a in bual mek lai chuan chokalama chuan kukar phitri hi a om tatlat maya limpuya chuan chanchin engma la rave heklo le ngai thatlo na em po nei lovin choka chu avena engma amulo abeng cheri ni anga in ngai ngam takin badroom a alut vele maya anu loka chuan chokalama bok chuan patling naw oya suder der ni om tak thom a hreta chuta mi anu te moti in tunge ni ti na awaka are ve maya ma se anu reilo te ya chuan baduma chuan tuya ho thei tatlat lo baketa tuyom sa manga ahan in leile tur chi chu badum kongkhar chu aron in chum ta dot maya nau pangom thadu lo ho anni ringin to el veng nok in atlan chuak ngala ma se engma amulo a in bual zo fel nuwa in thlak tura ruma alut chia ti chuan palian pui hang lampang tukvera tanga phetla boi hi amule ta a ngai that lo na chu anei chho ve tan ta ani a in thlak fel zo chia ti in bedroom lama chuan patling zai ri hi a hrele ta a nawa oya asule dur tamai kongka po chu akal sok soka dor lama chuan atlan pheile ta a achan chin chu pisiami engkim awarila ani chuan thil chinchang lo riat to awangin alo ngoi san maya he chanchin hi zana pisiami te ron riakin an soi chhon le ani inrin ni ani chuan putlana po chu alo ho a chutia pa ber alo ho ta ka chuan an in lama chuan pisiami tenu fa po an riak ta ma se an tling la thei chuang lo ama ai ma in thom chu anei lian ni hian an hria a anan muwa thok le kata light chu athim ngal top maya tukver khar vek chung si in thlivot em le rim chelu tuk mai chu alo tholuta patling trap thom te an hrele zela chuta laule mang ang aw ni om tak te hi an hrele ta a broiler an vul ve thina an broiler te chu an roka re ni om takin an rak tawak maya chuta chuan putlana chuanin ngai that lo na nein awa ena amai ro chu broiler ho chu engtin lo le box si lo anu pui fanau te an hlau lu tuka chumi zana po chuan zan lai bokin kanin lam chu an ron pan le a heta tang hi chuan cholkar khatte meu mai kan ina an riaka eile in po kanin lama kan siam mai train ma se kar khata liam le chuan an in tharung ve deuh ne dor lama anin son ta a anua pe chuan an dor chu an sa tha a chhong chung zo ka chuan an khosa to a an in hlui chu reipo rial lovin an thiat ngala tuna pe chuan a in mun po hi
an ral to nge ani mi chin chang thredeu tena an soidan chuan puram sang atele putlana te hianin ramri in mun chung changa in mu thiam lo na an lo nei to thina chu wang chu ani angem hetia puram sanga thla ina ati boi chiam mai an ti train ani